Lal Isua Krista mingin chibai kabuk vek acheu pathian thu kan ngai thak hawatan Hebrai bungthum chuti chuan unau thiang hlim van ko na changtu teu kan thurina tirko le pui thiam lal ber Isua chu ngai tuara u pathian chung te zong zong zinga mosia arin amang bok khan ani churuat tu laka chuan arin omani chung ku pui pa chu achung te ain anchoi moi jok ange in ani chu mosia ain ro pui le zwal na mutla karuat ani to si a chung tin hian pui pa tu emutal an nei chup si a engkim pui pa ero chu pathian ani chu minu a thula sai tur te sha tirnan mosia chu pathian chung te zong zong zinga rukbol to a zong arin om nge ya Krista ero chu pathian chung te chunga fapa a arin omani a chung te chu keima ni kan ni atop thlengin kan huai na le kan be se chuan na hi nge taka kan von tlat phot chuan chuti chuan tharau thiang hlim soi ang bukin vo in hian a o in sha chuan thalera thlem na ni a anti vui lai ang khan in thin lung ti khau su chuta chuan in thla tu te chuan mi fe in mi thlema kumsom li chunga kathil ti te chuan hmu a chuti chuan chu mi chuan ho chunga kalung ni lova an thin lungin an ngai swal fo thina ka kong tipo an shelo kati a kathin ura ka che cham ang khan ka chol na a chuan an lut lawang ti in u naw te u phim khur u chuti lo chuan pathian nung chu ban san turin in zinga tu chunga pho rin lo na thin lung swal alo om da ange vo in anti chung hian ni tinin in fui ton jok ro u chuti lo chuan in zinga mi tu po hi swal bum na a ti khovin in om da ange Krista chang tu te kalo ni ta si a kan rin chan tir na kha atop thlengin nget taka kan von tlat phot chuan voina hian a o in sha chuan anti vui lai ang khan in thin lung ti khau su anti chung zong hian ani le tu tinge ni sharing si a ti vui kha ai kupta ramatanga mosia shwaya chwak zong zong kha anil vem ni tin tu te chunga nge ni kumsom li chunga alung ni lo kha te swal tu an ruang thalera tuta te chunga khan anil vem ni tin thu oi lo te ne na chau lo chuan tu ne na nge achol na a lut lo tura che chama atiam ni chuti chuan rin lo na awangin an lut thei talo ti kan sha ani pathianin athu min pek te wangin long thu kan soye lalpan malsom cheu ro se voin ni lim takin mangturin du sakna kala na cheu